thupuya kan lu hmain thu hma tlem kan nei le lokanga kan channel lian zawk walmawi a thungai nawm huang ti kha kan appeal na kha hlawtling ve le hlau maya ti chuan tuna story ngai thlak mek na nen hian channel pahnih awm dawn ta ti na nia pakhat zawk zawk han hlui hlawn top kha ka ui ve bawk sia chu wangin pakhat zawk zawk a hian pasal tha thon thu emaw chanchin ngai nawm dang te pawh dah kan tumanga amai ro chu eng hi nge tha zawk kan ka hre thiam lova walmawi thungai nawm huang nge ton hriat dah nan hian in dua tuna in ngai thlak mek na ngai nawm huang zawk hi ti kha comment section lama te khan ron soi ve hrim hrim ulana kina community lama khan poll te pawh ka ron siamanga chunga te chuan in ril ru kha in lo siamanga chuan channel pahnih awm tawh dawn ti na nia share lama te pawh min lo transak ve zel dawn nia chuan like kha milo ngai pawimawh sak hram hram dawn ania ton hriat lawr khawm ziak tu rote a hmar ka thlam a hrang tuna ka thuran soi tur hi puro lawma in ti thil ton ania an khuai ro soilang kher lo tura min duwa wangin karon soilang lo mai ange aton kum hi kum sang ni pahni kum kha ni kan khuwa chuan kan khorama po a thalai ber bole thlai hrim hrimina an ngei lai hmun ber mai mongmual ram chu an thea helai ram nei to hi chuan kum tanga lo nei zau peilem lo point lo hi an wat ve duai zelani ke hi pahmei pa kani pialama katha hi mi padang te angina thalawa daily a hanin hlawdawn pawh hian ka hnawng fo rengani katha chak lo zia in hriain ramria hi ka uar hle maya zinga tanga ka buna thim rak thleng ka bun chuan langa mi tena an thaw zat chu ka thlo ve thawang ti hi ka thu pui chu ani deuh tok mai mongmual rama hian mawa tam hleya thingpa ngai chu wa tur awm meu lova lo wa tangin kariak chaw lova ka lo hi a fal bik a awm ani lo nangin mi ria lo lai pawh ka ria thina wangin a re rui mai thina eng tik thla tak nge chu ka chiang talo nangin bo in thingbul an han hlia chho lai vel ani to awme lo thaw chu ka tul viau maya ma se kan khopa zamana ram wak chu a cha sual hlau maya khama atla hlum hlau mai lo thaw tu lai ngang ni ma se ni thum lai chu na chu ka thul phani lelama zamana hi sarthi lo ni nen hetianga arwang te kan han thlak zoa oime natlang kan han nei le hi chuan akhua chuan kan tul hle ani soiduangin sarthi ni miau wangin a hlim chhona chuan ramriak ngam po anom meu lova keiro chu puitu ei kani lo wang chuan chawngei ai chuan ramria nge chuangai sia kariak lut le ta ni lo chu an lo len to ba ka arwa chu atla chaw lova lo thaw chu sot lo takani karialuni tlailama chuan ruwa bohok chu aron bua atam ema wang chuan do chi chu ni hek lo le ui tak chung chuan thlam lam chu kapan ta ni enge mote ka tia zanria ka bar fel hi chuan khuwa chu alo thim chiang viau to thina chuti ruale ro chuan ruwa bohok zual pui po chu alo re to thunga mut mai tuma kain bua sai lai chuan ka thlang bang dap kara light eng ka thlam lam panaron kal chu ka hmuwa tunge mo tunang zana le tin kongka chu ka honga chutia ka kongka ka hon chuan engma chu ka han mulo ma se kongka kha le ka tum ka taksa chuan thlam chung chu alut le to ome thlam kongka po aza ve ai tamma ka son khar to ang tia chuan ka thlam kongka ka son kharna ka kut ding lam ngei mai chu kut hit vervor mai hian ron man ta thut maya adai duk thei rang tak chuan thlam kongka thanglama chuan ka dak ngala ma se tu ma ka mu chuang lo kamit chuan engma chu ka mulo nangin karil ruwe ro chuan engimo taka om chu karing hlea thlam kongka chu thataka khar chuan in ring tak chuan kamuzuya thlam le avela thil han direct chu ka hre thei viau mai thli chu nawak lo chuan a thowa
chu thli thaw chuan thlam chunga mai an zam thlama ron uai thla ara kutum tiat vel to tur le a hna then khat a han chem che a ka in her zonga ka zuk sir mu le thut thin te chuan min ti phu zok zok thei hian ani tun nuwa ka ngai tua let le hian heng lai vela hian ka hlau lut awang hian ka che thei lo chu ani ber zok to in ka in hria chu tianga hlau ru ang reng taka ka om lai chuan thlam chung chu aron ri rak rak mai le muang chang chuan thlam aron uai thla mayan kung le ara chu thlam chunga chuan anin hnuk tol tariai rei mai le thli ti chu ani thei lo ti chu chiang tak ka nia ma se ka hlau em awang chuan ka che thei hau lo wa chuta ka thlam rangwa ka delna a mor ve ve hnanga ka tron chu a in phel le ta phuk mai le amai in phel satliani lo ti hriat tak hian kutina aron phel lai hi ka mu nge nge ani thlam chu tlan chua san chu ka chak viau nangin ka thei miau si lo wa le thok le khata chu thlina fashion lo chuan ka thlam chu aron khok ta phong maya chu ta zet chuan ka theina zong zong in som khomin ka ding chuak zok maya chu tia ka ding chuak chuan lomong lampana zamana tlan liam lai chu ka zuk muta ni a mel chu mulo maila atlan liam tur taksa khan zamana ni ti chu ka chiang viau mai ataksa atet ang anga phek tang le atu khum pon dana khan ka chiang viau ani hetianga zamana atlan liam nuwa hian kholama chuan ka hota aruk chuan tu ma mulo chuan kanina chuan kaluta kanu chuan ka hon chan chu minzot na sa viau nangin a chan dik takero ka soidu lem lowa ma se atuk tlaya chuan azana zanin ina ka hoti le khatiang ang leka thli thoin ka thlam chunga la ti an hriat chuan enge mozong ka tong nge ni ti chu an hre thiam hloma ma se thil hriat chian tuma min zo tero anom lem lowa hemi tuma ka thil ton zet hi chu arab omina makve khop mai heta tang hian ramria hi ka sim mak maya mithi anom reng reng te hian hlau ruk na riau hi ka nei tlat thina tin sarthi anom ngat phei chuan in hi ka chua san ngai lo hrim hrima zamana thlaina min tlo wang vek khani pikhu mi thla kum sang ni som pakhat kum kha nia tum khat chu kan khonu lanu balai angreng deuh mai khomi thing phur chu tlai kho thima po chuan aron la ho thei tlat lo mai thinga phordon khan thingka phordon ti bak akalna turam renga soi si lowa alak lo nge nianga a che sual jok le ti vel chu a chung te ngai tua chu ni mi te ponin hanjong mut donila alak lo mai mai ni se aza thlak ve don sia chuti lain hanjong lo ngutila ani thei bik chuang si lo ti vel chu anril ru kap tu chu ni zandariat pela po aron hon tak lawa chuan pa ber ngai tha thei ngang lo chuan amak pa te le au nau te chu hril kwalin khotlang ti boilo chuan zon mai chu atita ma se boina lian berero khoilai rama nge an zonang ti chu ania ma se kan khoting tu alak ber na mun veng chaklama chuan an rin zon ta top mai ni hemizan zan khuwa an zon hnuwa po engma anu mai mo po an mu lo wangin lo thei lo chuan khotlang chu an puna ngai ta khotlang chuan kan han zonga khotlanga kan zon hi ani leina vel bora tang phei chuan kan kho thenom te pon miron puinuk to mai chu tianga thei patop chhuwa kan zon hnuwa po chuan kan zon ni masaber nen khan danglam na chu aum tat lo mai mizo dana ni sari kan zon hnuwa chuan khotlang anga zon chu kan du to ka pikhu mi chu are ngoi ngoi awang chuan khomu choya ni ring tu po anom nual nge nge ni sari tlaya chuan arwang omlo chu kan vui liam tangut maya an pa ber chuan khomu choya ni chu aring hau lowa khoya emo ache suala niang ti chu arin dana niya chu tianga anupui ram noya boy som tu le chelhlum tu po om hau lowa athi mai tur chu thushan arwang tangial po phumani lo tur chu ngai ngam lovin amak pa te le apa te ho chu azon tir zela
kham le kor khok rok vel chu an dap ber to ni pikhu mi abo tangin ni ku ania pikhu mi zong tu mi som tha vel beidong chu dam dei nar pawala rama chuan an thu khom thap maya an beidon thu le angai na han riat lo thu an sei khom ve nak nak lai chuan dam dei kor pen thlang na konga chuan mei che thing phur hi aron he ha chho dap dap mai le kong aron chuarwal chuan pikhu mi zong tu te ho chuan an lo thlir thap maya chuta le thing phur nu chu tu dang ni lovin an zon mek an pi le an nu pikhu mi ngei mai chu halo ni mak deuh main pikhu mi la chuan atu le fa te ha murwal chuan man mo zet mai hian dam dei lui lampan chuan atlan thlatawak maya atlan chak zia chu mei chetia ta na moi lovani ama zong tu te chuan kanu ti pain an han zui thuaya ma se an nu mong phe po chu an mu man hau lova dam dei kor chu an zo thla ve zel maya dar kar khat vel an zo thla nuwa chuan kham pui kan ti mai chung zola na thial hung chu pikhu mi chuan afa te po zong chuan aron keu chhowa ma se anin po trep tia chuan pikhu mi chu in her thutin kham pui lama chuan atlan liam thla thut mai ni ome ama zonga annu omdan maklu to kha enge mo huaina a chen chil ani an ringa annu ala thilawani ti an hriat khan beiseina nung tak nein thatho tak khan anum zui khania ma se hetinga khama an zuang thlairo an thin chu arim tlang kher mai le ama chen chil tu chu an wawa an chetin reng an lowa chuta rang takin kham chuan hela he kham hi azawin sangnu tukani lem lawa kal khanom sa ni bok nen rang takin kham hnuai chu an thleng thla thuaya kham hnuai an thlen chuan a hma luka khama chuang thla pikhu mi ruang nge mai chu kham hnuai chuna lo oma athi kher bik nang tia man mo taka an chuk lain pikhu mi ruang ro chu alo chhebiau to mai tui huwa om ani boka awar vau maya apuak ke mayang ti hlau om takani pikhu mi zong tu te chuan angai na chuan hrelo hle maya ama loka an mu lai nge khama zuang thla kha ni sia alo thiani pon atak sa chu alalum ngeyang an tiril ruk na ka lain chu tianga annu athina rei to hle ni ti hriat taka alo puang war vau mai an han muta chu an ril ru chu habuai viau mai le amma an mu kha athla ni chuan ring tabera an nu ruang la chu han nai chi ani to si lova tin khoi chet ngam po ni na lang to lova lunglian vak lovin vomila apuak dur theyang ti to mai tur hi ni akut le ke te chu a sol viau to maya a then chu kholama zual kawin an kala a thenin ruang chu an lo ompui ve bokani reilawa chuan chinchang hrezok an ron thlenga pikhu mi ruang rim chezual pui chu thatin engtin tinemo arwang chu an zon ho thei ta ni hemi chuma pikhu mi ruang muchin nga the chuan an hlau hlea a hlim chhona mania dai kalngam chu huai sen takan ni tin tu ma hi anin dem lova pikhu mi ruang zet kha chu arab du tan chuan arab om ve em bokani ram huain kan thian pa khoi tun ma deuh kha chuan thingtlang lama hi chuan khopuya anwar deuh le lar deuh te hi khopuina an sim nuwa hian kan uar ve le hle thina ni kha entirnan beatbox an han ti te kha thingtlangina kan uar ve hle kha chuan khopui lama chuan ano ti pe meu to lova hetiang chi a hian aizol lama setanik an la rem em no kumni kum thuma liam nuwa khan kan khuwa hi chuan alar ve le chau maya keipo hi katel ve thina ni khopui lama khan engangin nge anin thoya engangin nge an chet kha kan hre ve lem lova keini khuwa hi chuan arte kan phila kan ko high school huana hian engtin tinemo kanin thoi ve mi azela thil suala mani poka member po kan pung chak viau mai soito angin arte kan phil thina baka engran ranemo manin arong theyang berin kan that ve mi azela huna kal ve zela kan polpo somdon kan thling ve ta zantin chu kan ko high school huana chuan kanin mukhoma
engtin nge setana biak tur ti po kan hre chuang lova engkim kha pa tak khan kan ti ve mi maya ma se amak ve khop mai hetianga kan han ti ta ka chuan karil ru khan thisen kha angam chak veu maya tin kan zinga rau po ngai san deuh mai kan neya chu Samuela ni Samuela hian kan arman khom sa te hi eng thu emaw chamin amit te hi atipual der thina an ngong te hi a thuai chhum le mi a zela an ni hi chu an che omang thiam boka a za po kan za viau thina chum khat chu Samuela chuan kabula chuan ke chu setanan min khoi to setana nen kanin be thei to atia zep mi lawa chuan ka oi ngai lawa hetiang pol kan din ve chan po tlerol chuak hlut kan nia sual ti kan chak wang hrim khani setana hi biak theani tak kan rin wang lam khani hau lawa ma se abula chuan ka oi lo thu chu ka soya Samuela chuan zanai hremayang atia ka oi lo boka zan chu thleng thuai se ka ti viau mai zan lo nia choi kham hlima chuan kan ko high school huan chu kan pan ngal wata ka han thlen hi chuan kan naute chuan mei chu an lo nun towa broiler kejin hi omvel pahni hi an lo nei ran to mai Samuela ti lo chu kan kim vek towa zandar sari vela chuan Samuela chu ron thlenga kordum fual zet mai hi aron ha asam chu chunglama arabar hi na tron wa mai bok amit te chu aron thai dum vak mai boka ain cheidan setanik melu tuk chu kan lom hlea kan nui po za viau mai aron thlen chuan tuma lo nui su hatia broiler pakhat chu la thu eng emaw chu chama broiler ngong chu apot chhok zok mai le alu lampang chu sang deuh hleka an kenga a ngong atanga broiler thi chuak chu a in ta chu mai chu tu tok lovin atak lam chu an khai letling le vela a thi chu a in le ta a in zo chuan in zawai khan dot ver u ti pa ron ken kual chu arwala tu ma chuan setanik chu kan lo qualify ve ozong lo mai in chu soilo kan uak tur maya chu thilawang chuan chople chil chuan kan pol chu an ban san vek mai ni chu ke ngei point ka ban sana midang zong chu an ho ngal ho pa chuan an uak tura ke po chu ho ve mai katum to ni amai ro chu Samuela chuan nang chu ho su min pui ro tia ani chuan arla dam jok chu mana meya chuan man betin ama kut ngei mai chuan broiler chu ro ta chu zet chu mak ti takkani ani chuan engemaw zong biaka nei ve ti chu ka chiang ta viau mai le broiler ama kut nge ya ro lai chuan purawate chung chu anar bo zong chuan an ron kal kuala kan mei engan hmu chuan rang takin an ron tlan ngala keipo chu ka tlan chhia kan thlang dewa then kunga chuan ka lona lo thona pakhat ma chu keipo chuan ka nei lem lo ka thin phu po chu rang hau lowa karin dan chuan rong taka kan lo chet na khan lo om po ngaya min nei tirani chu ka ring viau mai ka om na tang chuan purawale afa te pathum ron tlan chu chiang tak chuan ka hmu thei Samuela chu meibula chuna ding renga ma se purawate chung chuan an hmu thei hau lo ni turani akianga lok chuan an kala an hmu hau lowa kalona thingkung te chu an ron chhun kuala ma se zan thil ngangania min hmu lo nge beidong tak chuan an let lea purawate an let nuwa chuan samua chu ka en renga komreng chi nia ka ngai talo tin fiam thua kan thil ti chuan zoi muangin keimani a chuan thil thalawa siam ti chu ka hre chiang viau mai bok sim mak chu ka tum towa atu khuwa war chuan tlang lama hian ka han kal lea Samuela an hmulo kha makati emawang chuan eng thil dang ma ka ngai tua theilowa adin na te chuan kan ding vela purawa din na lam chu ka hoya mu lo chi poni lo in khoi phak renga hnai ania purawate chuan an lam hnai tak ania wangin an hmulo der nge ni ang samua thil plan jok ti te chu ka ngai tua neuwa ma se chu tinga ka hoi kual vel lai chuan ka biru na thingkung nam chu ka hoi thla purawate tan chuan mu lo chi reng ka ni lo ti chu ka hre chiang ta viau mai le
purawate nen hian in lai chin na chete ma kan nei ho lova kan nei lo chu thusan contract chung changa kapa le ama hi ani ti buai bok nen ke kha chu min mulo der don lo ti chu ka chiang vio maya hemi tuma ka hria chhuat tak chu ke po kha min mu thei ho lova samuel po kha an lo mu thei ho lo lo ni an nuwa purawa phapa zawana soile dana po an tlan chelai po kan mulo an bo to patia khati khan sim lo khan local zel taila setana hian min thunun thei tak tak karing hian maya heta tang hian setana hi abiak thei tak tak karing bokani tu ti hriat lovin me lo chem thin tun rum chu thu holam deuh mai keima ton ve nge hi kan zep tel ve mai te ang han hla le han rap thak lam kha chu ani lo ti mi lo hriat sak don ania nikum masa vela tang khan kan kho thalai then khat hian games khel hi an war hle maya game tlang kan ti maya hian an khel mai thina me an chema anu dewa phe chuan thingpui telumin an war ve thei hle maya ma se athlang maya school dai theuna le a thenom hnai waya mimal thing tuaruk sakte an ching chhotrana hetianga rol thar le tlangwal enge mozatin zantin mi thing le school hung na vel an lak ta ka chuan reilowa khotlang tana noksaka an chang thuaya WhatsApp lam le khotlang ti na chuan an nin zia thu chu an soita fo mai le a mai ro chu games juna chuan an waina hle to maya an sim thei tlat lowa baka helai game tlang hi signal hi a that ema wangin an ti lui zela atopa chuan visin le kha te an peya kaushan le chung kwa thlenga nataka an zil nuwa chuan an sim ve ta ni kanin hi tlang bul loka omania an thom te hi kan hrena sa thei hle maya games khel ho hi ka thian tha te ve kan nia kan thing an rulai po hi ka hre fo thina a mai ro chu ka soi du ngai lem lova hetia kaushan le khotlangina an khap nuwa hian kar khat tha chu tlanga po hian mei hi anu ngai to lova thom po om ngai ho lova ma se zan khat chu dar som pahni vela chuan pona zunram thiarin ka kala chutia ka chuak chuan tlanga mei lo in chem le mi pakhatina alo ai chu ka han hmuwa thom chu engma anei lo wang chuan zurui satliani mai chu ka ringa kamut san le maya mak deuh main heta tang hian zun chuak chuan zanreya hian min thing ta fo maya hetia zanlinga lai ka tho po hian mei lo in chem le mi pakhat lo om chu ka han muzia thina ni chu pa la chu mak deuh mai hian ka mu masak ber zana adinang chia hian zantin hi ding zia maya reideu hlek ka thlir po hian a om dan chu a thak ngai mi lowa kamirin hlelte chu ani le ni lo kan zot kwal thina ma se tu ma chuan kani anti ngai hau lowa zan khat chu fia ka tum ta ni dar som pakhat vela chun tlanga chun ka thuran to thom chu ka ngai chang renga rei vak lo thom ngai changa kom lai chuan kho chung lam ni lo ram hnoi lama tang chuan mi pakhat hi aron chuak hlul mai le thing omang lo chu aron chem al maya rei tok phang kaina ken lai hian voi khat po thing hi tu bel hau lova ma se khoen rual chuan in thiar phihlima ain thiar phihlim nu a chuan a mei chem na lam chu ka pana a mai ro chu engma thil dang lam po ka mulem lo kha pa kha kan khomi chu ni hau lova thange nianga khodang mi ron tlan bo zok ni don ni eng po ni se a che dan kha chu a cheram huai ve khop mai zam veli sakei na se kum tam tak liam ta thil thlengani boka hoturem manomin ka hretalo bok nen ka hanziak chuak ve ro yange pizam veli pasal chu anuam sam thei me ulova khoihli puin rei takadam lo towa chu tianga pa ber na thok hlei thei lo chu lo lam le in lam kop nga in pizam veli chu om ta ni an fa pa upa ber le adot tu chu ram tang rual zet an ni ve towa an fa pa nen chuan ram lama an tu le ma wangin an riaka an fa nuero in anin lama apa chu ompui angai ve thawa wang le
an naute ho an la om ve le wangin a tul a khoi anga ya heti lai hian an then oma parol pakhat zabia ka chuan an har sana te hria in aron pui bom na sa ve hle thina an chung ko tan chuan lom om takani an pa po an kho pasal tha sang huayan sathar hi hetiang pan chia chuna thai ti in aron hle tre maya angei ta phian mai karlawa chuna dam ta der mai le chu tianga pa beram lama atang le thei tur chu an chung kwa po an lom ve le nge a ma se adam lo chung kha arei ve ma an bu mun po nim hian a kho vek to ti la kan soi sual tam lowang an lowa thing hnu chor te chu mihring ai sang te an ni hlom to wangin pa berle anu pui le an fapa upa ber chu rama an riak ta kar ni don an ria hnuwa chuan pa ber chu in lama a fa te ngai ven tur le bu fai vel la turin a hota ni chu tianga zam veli le a fapa thlama an riak ta chu zam veli chuan zan ria ei to hnuwa ching alin pona alua wasua a fapa chuan zanina taka ilui su kherle tina zot nge a zan mut hun to a po zam veli chu tapkuna chuan ala thutlat maya a fapa chuan kanu ronmu toro ati point lo mu hil mai ro tina chang zela tapkuna chuan thuin asam sei takle bu thatak chu a khoi dul maya a fapa chuan alo thli renga anu sam khoi kara chuan thlam bang pon lama midde thiang roi mai chu a fapa chuan muta chu vele kanu isam karameng kur kha enge tina han awlia zam veli la chuan mu mai te engmani lo halo tia a fapa chuan ania lom kha a khap le fuk thin le ngal atilea zam veli chuan bang ong atang chuan a han bia chu mi teru mai chu a mu beta e khai boya kan mu duwa tangai ni sapui ningat mai tia kong khar chu khar tuma ma se a khur ta lok mai le kong khar po chu khar thei to lowa a fapa chu lo thoin kong khar chu a khar tha soka anu chu an mut na lama chun a kai phei ta ni hemi zan khuwa hian an thlam chu sapui hian a vela a chang le lung thil ten an thlam chu voma a chang le bang te chu a beng le dup thina an tlei war zakani ome zam veli chuan hemi zan hian a fapa hne na chuan engki ma hrilta khatianga apa dam lo lai khan an thenom parol zabia kanen chuan in komin an cha sual ta fo maya chu wanga sapui point ron vela ni nge rin thua soita a fapa chu a thinarim viau maya anu berala chu lawem na khur hlok ani sia engkim chu apa bula soi mai chu aril ruk ta zokani atu khwalo wara chuan fa kham chuan an lo chuan nu fa chuan an thlo tun le ta anu chuan apa bula engma soilo turina fapa chuan ngen chiam maya an nu pa anin then pha chuan an unau chan tur te soya chu tianga thiam taka thlem ta ka chuan a fapa po chu a min thei ta hramani nauril tram hun vela chuan pa ber poron thlenga an han chol chhowe ta hei thlo tura tam vak to lo boka langin kan fe to mai donem ni chem teila alo nuam sam lowa voin po karon tlai pha ni hi a han tia pizam veli chuan ria kani thum vel kan thlole chuan kan zo mai to dona mamanen hian ria kula in lam chu keiman ka han boi pui jok donem ni a han tia pa ber chuan ni e nang beri om chuan a zia viau takanga tia ti chuan an bung tran le ta ni tlai lam lo ni chuan an mai an vel te chu zam veli chuan in lama hon tur le aram lama an me turin a sik ta zung maya a pasal le a fapa chu a hon san ta ni a hota chu konga kallai hian a chhak lama thom ri le rek thin chuan a ti ding le chot thina a hmalam dewa chuan mi in benok nok thom hriain po tumin a aya chak zokin a kalta kongjat ve la kal to ang tia chuan chaklama tang hian keipui chuan a ron zuana a ngonga ron sein alua a ben sak ngal bok a hnung lu karon kalpa fa te chuan keipui tlan liam tur chu a mei hmor an hmumana
chu vele zam vele pasal chu pakhatin a zuk kowa pakhat chuan arwang lalum pup pup le thisen chuak ngoi ngoi chu alo ompui ta ni heta zam vele ruang ompui tu hian a hlau ngang maya keipui an pialam muala rum dur dur le ni tlatur chhumdum chhawak lowina a hlia bula sar zam chu a hlauna ti zual tu ni thua soi chu mai ba ka sar thliat ho vuk vuk boka khai khan zam vele pasal te kha ron rei selang chuan hlaulut awangin kathidang ve thei hi alanga ti ani fe ho then khatte an ron lang vele zel bok nen zual ko tur an in tir thuaya heti lai hian khuwa hi athim hne to hle maya mei cher turte han siama tin mei pui an chhep hlu boka then khatin hlang an boi pui zung zung boka kholama tanga tlangwal te an lo thlen chuan reilo te thu cholin walu pa ten thuan soya ti chuan kholam panin an zon ho ta ni zam veli ruang hi sapui hian a zui ve zela athisen farte chu aron liak rile hlup hlup thin in an soya tin an khodai an thlen don thleng sapui chuan a zuya khodai tang chuan a trin san ta ni athi nuwa hian a fapa chuan a pa bula anu lo khosak dan chu soya a thlan po zam veli pasal hi chuan a tlongai hau lovani an ti ani